Tleirawl pakhat kum 16 upa chu an school bathroom ah tangin tanpuitu tur a au lawm lawm a. Mahse amah tanpui tura lo kal te a rawn thlen chuan khua a tlai zo hman tawh a ni. He case thlenna hmun hi SMK Bandar Utama Damsara for Public School, Malaysia a thil thleng a ni a. He case hi Malaysia ram chhunga school murder case hmasa ber a ni bawk a ni. Malaysia rama thil thleng ngai zen zen lo a nih vangin mipuiin mak an ti a, an ngaihven a. An ramah hetiang pawikhawihna a thleng ve ta mai hi a hrilhhaithlak pawh an ti hle a. Tleirawl leh rawlthar ho nuna buaina leh harsatna lo thleng te, engtiang chiahin nge sualna inthla a lo zar tawh tih te chu an ngaihtuah phah nasa hle a. Kut thawh leh tharum thawh zawnga chet duhna, heti taka an ram rawl thar te leh tleirawl te zinga a lo hluar ru reng mai hian a bar a khaih tak zet a ni. He case hi Bandar Utama School-a invina avanga thihna thleng chanchin a ni. October ni 14, kum 2025 chu ni dang ang thovin boruak pawh a thiang a, khaw tha tak pawh a ni leh ngei mai. Thawhtanni ni vangin Zirlai naupang te pawh school lamah an liam leh zut zut tawh a, school ah chuan an zirtirtu ten zirlai an pe bawk a, naupang thawm chu a ri leh laih laih tawh a ni. Naupang pathum te chuan an academic assessment an hmachhawn mek bawk a, chung zirlai naupang pathum zingah chuan kum 60 mi Yap Xingjuan tih chu a tel ve a, an academic assessment kan tih chuan keini rama exam an hmachhawn ang kha a ni mai awm e. Tichuan, chutia zirlai naupang ten exam an beih dawn mek lai chuan zing dar kua leh minute sawm atanga dar kua leh a chanve inkar velah chuan naupang bengchheng thawm karah thawm danglam tak ring tak si hi a rawn chhuak a. Thawm ring tak chu hmeichhe restroom atanga rawn chhuak a ni. School zirlai naupang te tana hmun him leh nunkawng zirna atana nu leh pa ten an rin ber mai nilenga an fate awmna tana an duh berna hmunah chuan thil tha lo tak chu a thleng a ni. Zirtirtute leh staff te bakah zirlai naupang te pawh chuan thawm awmna lam chu an pan nghal a, an tlan sung sung a. Hmeichhe restroom atang chuan hmeichhe au thawm min pui ru tia au chel chul mai awmna lamah chuan an tlan ta sup sup a. Hmeichhe restroom an thlen chuan a chhung lamah kawngka chu a lo inkalh tlat a, tihluihna chuan hawn nghal a ni a. Kawngka an han hawn chuan kum 60 mi tleirawl Yap Shin Xuan chu chhuatah a lo let reng mai a. A taksa chu thisen tam takin a chiah piah a, hliam tam tak a lo nei bawk a ni. A nghawngah leh a keah te, a awmah te chuan hliam na tak a nei a. Zirlai naupang thenkhat chuan hetia Yap Chinhriani sawisatu nia an rinhlelh hi an hmu niin an sawi a. Mipa an school a mi pawh ni lo ang tein an sawi a, thuthang a tam hle. Mahse, hetiang thuleng vak hi a darh hma hauhin pawikhawihtu chu hriat nghal a ni a. Zirlai naupang ve tho a lo ni awm e. Zirtirtute chuan emergency services lam chu rang takin an call nghal a, anni pawh a rawn thleng hma hle a. Thuneitute a rawn thlen hmaiin zirtirtu ho chuan zirlai naupang pungkhawmte chu an lo hnawt kiang a. Hmeichhe restroom chu crime scene a lo nih takah chuan naupangte chu hmun him zawk an classroom ah chuan luh tir leh vek an ni. Zirtirtute ngei pawh chu an phawk lek a, an school ngeiah hetiang thil rapthlak a thleng hi awih har an ti hle a ni. Paramedics te a rawn thlen chuan an theih tawp chhuaiin kum 60 mi Yap Shin Zuen chu chhan tumin an bei a, mahse an theih tawp an chhuahna chungin chhan zawh rual a ni ta lo va ni. Crime scene a an awm lai ngei chuan thi a puan a ni ta a ni. Chu hmeichhe restroom floor a zirlai naupang te chuan thil thleng chu hre deuh fur mah se, floor danga zirlai naupang leh block danga mite chuan an hre ve vak lo va. Campus chhungah chuan a then ground ah leh corridor ah te chuan an la vei kual mai mai bawk a ni. An school chu a len tham em avangin an inhriat pawh nghal zung zung lo va. Mahse chutia zirlai naupang ground ah leh corridor vela an vei sup sup lai chuan zirlai naupang thenkhat te chuan ground floor a zirlai mipa naupang chu a kuta chemte keng chunga a vei thet thet lai hi an lo hmu a. Ground floor assembly area chuan a awm dan mak tak leh a kuta a thil ken avang chuan amah hmutute chuan mak an lo ti viau a ni. Chu mai bakah hmeichhe restroom atanga hmeichhe au thawm an hriat avanga zirtirtu ten restroom lam pana an tlan lai khan an zirtirtu pakhat chuan. he zirlai naupang rawlthar chemte keng hi a lo hmu fuh a. Restroom pana a tlan pahin zirlai naupang a hmuh hmuh chu an classroom ah lutin kawngkhar kalh vek turin a lo hrilh tawh nghe nghe a ni. Tichuan pawikhawihtu nia a rin zirlai naupang unaute leh an zirtirtute chuan pawikhawihtu zirlai naupang chu hmachhawnin buaina em em awm lovin an lo hreng bet thei ta bawk a. Pawikhawihtu zirlai naupang rawlthar chuan buaina a siam chhunzawm lo va, mahse pawi ber mai thihna chu a thlen tawh miau si a ni. Engpawh ni se tunge Yap Xinjuan chu a nih reng reng hriat chian han tum phawt teh ang. Yap Xinjuan hi Form Three class-a zirlai naupang pakhat a ni a, Form Three class join tur hian remedial class kum khat laia bei a ni. A classmate te leh an zirtirtute chuan naupang hawihhawm leh polite tak ka ni an ti a, ngilnei leh midang tanpui inpeih reng a nih thu an sawi thin. Rawlthar kum 15 mi Adam, a classmate ni bawk, Form One zirlai a ni changa Yap Sinjuan hrechiangtu chuan heti hian a ti a, Nikum pawh khan kei class monitor ka ni a, Yap chu assistant monitor a ni a. Kan inkawp fu hle a, thawhpui leh thil tihpui a nuam hle ni tiin a sawi a ni. Amah hrechiangtu piang chuan a fel zia leh midang a ngaih pawimawh theih zia te, midang a ngaihchan thiam zia te an sawi fo thin. Yap hian infiamna lam a ti thei phian a, a thih hma ni hnih liam ta mai khan IS Scale Sport an tia chuan volleyball leh badminton game ah chuan pahnihna dinhmun a hauhpui a ni. A nu Wong Li Ping chuan a fanu chu fanu fel leh discipline tha tak nei, nu leh pa te tana rilru hahna tur siam ve ngai lo a nih thu a sawi a. Tleirawl invawng tak leh nun ngil tak nei, midang kher thiam tak leh dawm tak a nih thu a sawi bawk a ni. A thih ni thawhṭan ni hian an school building third floor ah chuan Yap Sin Juan chuan an classroom ah exam a pe a. Zingdar kua leh minute sawm velah chuan zirtirtute hnenah restroom hman dilin exam lai chuan a chhuak a, ground floor a hmeichhe bathroom chu a zuk hmang a ni. Tichuan classroom ah let leh tur chu a awm ta lo va ni. Minute 20 vel a thang tawh hnuah chuan an zirtirtu chuan rei a tih deuh avangin ngaihven tur chuan a chhuak ta a, hetah hian zirlai naupang Rawlthar pakhatin chemte a keng kha a hmu a ni. Tichuan naupangte chu classroom kawngkhar kalh vek turin a hrilh nghal a. Tichuan hmeichhe restroom an thlen chuan a lo tlai zo ta a ni. Rinhlelh chemte keng an hmuh an hren ve chu police ten an la nghal a, kum 14 mi lek a la ni zui a. Yap Xinjuan te school zirlai naupang tho a ni a, mahse a pawl a hniam thung a. Form chu zirlai naupang a ni a. Pawikhawihtu nia an rinhlelh zirlai naupang hi a chanchin sawi tur em em an zirtirtute hian an hre tam lo va. Amaherawh chu an school-ah chuan counselling pek thin zingah a tel thung a. Mahse a counselling class kal thin hi a lehkha zir that loh chungchangah a ni a, thil danglam vak a ni hran lo va ni. Pawikhawihtu hringtupa hian a fapa chu naupang ngawichawi tak a nih thu leh tawng tam lo mi tak, zakzum tak a nih thu sawi a, hetia midang nunna a la mai hi mak a tihzia leh pawi a tihzia reporter te hnenah a sawi a ni. Hnuchhuitute chuan pawikhawihtu hi online video games in nasa taka a influence thu an hnuchhuihna atangin an hre chhuak a, online video games bawraw tak tak, tharum thawhna tamna leh Thisen inchhuahsak lam te chu a online activity ah history ah chuan a awm tuar mai ni awm e. Pawikhawihtu kut atangin hmanrua pahnih hmuh ni a, chemte leh kerambit a ni. A hmanrua pahnih te hi online a a lei ve ven ni a, kerambit hi chemte kual kum chi a ni a, police te chuan a thawmhnaw hak lai atangin kut a ziak lehkha note an chhar bawk a, thuziakah chuan He khawvel hi a lem a ni. Hnehna chu keiman ka chang daih tawh tih te inziak a. Online game a mi NPC, Non-Player Character, tih te pawh a inziak a. Anime pakhat Death Note a mi thu a inziak bawk a. Aw keimah hi Kira ka ni tih a inziak bawk a ni. Thuziakah chuan US lama school shooting chungchang a lo inziak bawk a. Kum 2022 a Uvalde School shooting te kha a inziak a, kum 1994 a Columbine Massacre insuatna rapthlak tak a ziak tel bawk a. Khang hun laia silai hmanga nuna tam tak latu Eric Harris leh Dylan Klebold te hming pawh a thai lang bawk a ni. Film pakhat Zero Day Columbine insuatna behchhana an chan leh te pawh a ziak tel bawk a ni. Mithiamte chuan pawikhawihna thleng chu suahsualna vang hrim hrim lam ai maiin rilru lamah harsatna a neih vang niin an ngai hial a. Victim taksa chuan vihna hnuhma hmun zahnih zetah an hmu a. Investigator te sawi dan chuan Yap Shin Juan chu zung tura restroom a kal khan a zunna stall ah a luh hnuah kawngkhar chu a kalh thlap a. Tichuan pawikhawihtu chuan restroom ah chuan lutin Yap i zunna stall kawngkhar chu pawn lamah a lock a, a lock hnuah a stall chhungah chuan a chung lam atangin a lawn liam a ni an ti a. Tichuan Yap chu duh tawkin a bei ta a ni. Kawngkhar chu pawn lamah a kalh vek tawh vangin engtin pawhin chhuah ngaihna a awm lo hrim hrim a. Yapi a beih lai chuan puitu tur auvin Yap chu a theih tawpin a au va thawm a chhuah a, mahse puitu chu a rawn thleng tlai si a. Yapi ruang an hmuh dan ber hi amah ngaihven tura zirtirtu kal chuan restroom ah lutin stall pakhat atanga thisen rawn luang chhuak chu hmu a, kawngkhar chu hawn a tum a. Mahse, a inkalh tlat avangin a zirtirtu pui mipa te chu an ko leh a. Yapi nu, Pi Wang chuan a fanu hliam tawrh chu rapthlak a ti tak zet a. Mittui tla zawih zawih chungin a fanu in chemte a vihna hmun zahnih laiah a awm thu a sawi chhuak bawk a ni. He school-a thil thleng hian an ram chu a nghawr nghing nasa hle a. Hetiang em em a rawnga inthahna hi zirna in school-ah a thleng ta mai hi awih har an ti a ni. Zirlai tam takin school kal an hreh phah a, an zirlaipuiin chemte kenga zalen taka an zirlaipui ngei mai a duh tawka a vit mai chu anmahniah hlauhna na men lo a tuh a, school ah chuan an thla a muang thei lo va ni. Zirlai naupang sangkhat vela 300 chauh chu a hnuah school kal leh ngam an awm hial a, zirlai eng emaw zah chu school ah hian an let leh duh lo va ni. A thiannu Adam pawhin a thiannu Yap chunga thil thleng avangin school kal pawh a hreh tawh em em a, hun engemaw chen chu school a chawlh phah hial a ni. October ni 17 kum 2025 ah Yap i vuina programme ah chuan zirlai naupang engemaw zat an kal a, an zirlai pui leh an thiannu kuang chungah chuan an tap nasa hle a ni. Chutiang bawkin an zirtirtute pawh an tap nasa hle a, ni khawhri lova tlu lek lek te pawh an awm hial a ni. A vuina programme hi Nirvana Centre, Kuala Lumpur, Malaysia nei a ni a. October ni 17 atanga ni 20 chhungin Yap Sen Juan vuina programme hi hman a ni. Mi zanga chuang lai vuina programme ah hian an tel a, zirtirtute leh zirlaite a thian tha tak tak bakah sorkar mi pawimawh tak tak pawh an tel bawk a ni. Education Minister Fadlina Sidek pawh vuinah hian a rawn tel a, Deputy Communication Minister Tiony Cheng pawh a tel a, Lalchhungkua te ngei pawhin inngaihhruina pangpar mawi tak an rawn dah bawk a ni. An Sport Minister pawhin Yap chu tleirawl infiamna lama theihna sang tak nei, ram ti hming thattu le ni mai tur a nih zia te sawiin an ram sport jersey-ah chuan a hming chuang ngei mai chu a ruang chungah a rawn dah a. A social media lamah chuan Yap chu a lainat zia leh a ui zia a tarlang a. October ni 20 ah chuan Nirvana Crematorium, Shah Alam ah chuan Yap Sun Juan ruang chu hal ral a ni ta a ni. Yap i chanchin a darh tir atangin online lamah chuan information dik lo tak tak a thang nghal a. Mi thenkhatin pawikhawihtu hian Yap chu a duh a, a duh thu a hrilh chu Yap chuan a lo pawm duh lo vangin a thinrim a, Yap chu a that ta ni tih te an sawi a. Mahse police te chuan thuthang dik lo te chu social media atangin an delete tir vek a ni. Peraling Jaya Police Chief Samsudin Mamat chuan an rinhlelh an suspect hian victim tan hian feelings a lo nei ngei a nih pawhin victim hian a hnawl avanga pawikhawihna hi thleng erawh a ni kher lo a ti bawk a. Mahse victim nu Pi Wang chuan ka fanu hian vawikhat mah mipain amah an ngaihzawn thu a sawi ngai lova, Hetiang lam hi a ka atangin a chhuak ngai lo hrim hrim. Ka fanu leh pawikhawihtu hian a hmain inlaichena danglam engmah an nei lo. Zirlai naupang school khatah kal an nihna bak a awm lo, a ti bawk a ni. Misual thenkhat lahin Yapi vanduaina tawh chu remchangah lo laiin QR code dahin Yapi ralna veh bur te chu an lo khawn a. Yapinu chuan tu hnenah mah a fanu ralna tur pawisa chu lo pe lo turin a chah lawm lawm a ni. October ni sawmpangah chuan pawikhawihtu chu ni sarih chhung hnuchhuitute nena thu inzawt fiah tura hruai a ni a. October ni 21 ah Attorney General Chambers chuan finfiahna te a tha tawk e tiin an rinhlelh an hren beh mek chu Yap Xinxuan-i tualthah thubuaiah pawikhawihtu niin man thei a nih thu an sawi ta a ni. Tichuan October ni 22 kum changhnih 25 chuan Section 302 Peraling Jaya Magistrate Court chuan formal takin kum 14 mi rawlthar chu Yap Xinxuan-i tualthihnaah murder charge a awrh tir ta a ni. Court ah chuan a nu leh pa te nen an inlan a, reporter te hmah chuan a ngawi ngul a, engmah a sawi lo va. Pawikhawihna chu naupang kum tling lo thil tih a nih miau avangin Child Act 2001 behchhanin pawikhawihtu chuan eng anga rapthlak pawi pawh khawih se death penalty pek theih a nih loh vangin an ram dan angin a tan hun chhung rel fel a ni lo va. A chunga hremna awm zel tur chu Malaysia ram lal chhungkua ina a chunga an rorel dan ang zelin hremna chu a hmuh chhunzawm dawn a ni. A defence lawyer ngenna angin court chuan a rilru lam zir chiang turin order a ti chhuak a. Lawyer Kit Sun Fung chuan pawi khawihtu ngei pawh hi a chena environment leh a nitin nun dan avangin victim pakhat chu a ni ve reng a ni a ti bawk a ni. He case avang hian SMK Bandar Utama School chuan security an ti chhah tawh hle a, zirlai naupang gate a lut chhuak te chu uluk taka check thin an ni a. Hemi vang hian zirlai eng emaw zah chu an nu leh pa ten school dangah an transfer bawk a. Researcher leh min zirmi te chuan tunlai generation a mi tam tak te hi online games leh online a an thil hmuh tam takin an rilru a hruai nasa em a. Hemi vang hian a taka chet chhuahpui chakna an nei a, mi tam takin an chet chhuahpui thin bawk a ni tiin an sawi a. Tharum thawhna lam ngat phei chu a tam hle niin an sawi bawk a ni. Malaysia ramah hian hetiang school-a inthahna hi a vawi khat thlenna a ni a, an ram chuan tun thlengin he vanduaina thleng avang hian ngai an la aw thei mang lova, an la sawi bang lova. Hlauhna leh ṭihna nasa tak zirlai naupangah a siam a, school kal hreh an tam hle bawk a, nu leh pa te ngei pawhin an fate thlamuang taka school lama tirhliam an harsat phah bawk a ni. He case avang hian Malaysia ram chuan an zirna in kalphung an thlak hial a, Kum 2027 tang chuan classroom pakhat hi zirtirtu pahnih zelin vawikhat class lakah an vil tawh tur a ni an ti a. Tichuan zirlai naupang khawsak danglam deuh leh chetzia dang deuh te chu thil pawi tak a thlen hmain an hriat zung zung theih phah an ring a ni. Engpawh ni se, tharum thawhna hi khawi hmunah pawh a thleng thei a ni tih Yapsen Riani vanduaina tawh chang hian kan hre thei awm e. Engtik lai pawhin inralring leh fimkhur tak, beng leh mit chhe renga kan awm a ngai a ni ber e.